Zanin hian Rahsiveng MHEP ten felchhuahna Pi Vanrengpui inah kan nei mek a, Rahsivengah hianin section five thleng a awm a, section two te kan fehchhuak mek a ni zaninah hian. Mai ban tui tawk pi ma hnunin a li lam mek a ni. Ei zawng pawn a ban viau. Chiang lutuk chiang lutuk an hmel tha sut sut a nia MHCP member te hi hei u nui zaithiam khawvel zawng zawng a zaithiam ber a khuta pawng kan hotu lian te. Thawhlawm pawh a awm tha khawp mai. A innei tunu in vaimim bag nih a chhum a. Zan a mu tha thei lo khawpin zanin chu kan ei mai aniang chu. A ser kha a tui lutuk ser thlum angin a awm a maw a thur lo reng reng. Hei a nei tu nu a hming chu all in all i ni tawp mai ni. Zanin chu kan section kan inah kan feh chhuak ve hlawl mai a, a lawmawm hle mai. Zanin hi ni riat ni riat October 24 a ni a, Rasiven branch a kan hruaitute he hmingpui a ni a chuan hei hi Buhari kan president kan hre vek a tawng zawng zawng kha hei. Kan section in zanga kan phut tlat alawm. Kan section in zanga kan phut a ti in nei tunu in hei. Nia rawn. Aw vaimim chhumsa kan thawn dawn nia. Hei hi Matei nichin a thla la kual tu kha a ni a. He kan section kan section hi zanin hi kan kal thai tih em a nu. Aw in tan in tan rual zia pawh lang hei hei hi in lo in chawk phur thiam hle mai. Rahsiveng branch ah ani hi kan secretary a ni a hmel a tha em em bawk a ni e hei ka ui pawh hi a nula khawp mai ih a rawn. Min rawn ho a kan lawm hle mai ngaw rawh hei tah hian ro te hei fridge ah hian kha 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 tui chhawn so sawtah chhawp nghal daih mai hei pawh u Nopuii an rawn kal thla vang vang a hei pawh thianuma ruati phone a be buai hrih lawk a kalsan hrih ila hei pawh Puii vengthlang lampangah kan leader a ni a. Chuan leader kei nen Rotei nen kan ni ho ve a ni section two aw hei Rotei section two ah hian leader kan han ni ve a keini ho hi Mahluni pawh a tang khawp mai ala a zia la chhuak lo ni hi nakinah chuanin e ala rawn thahnem ala rawn ngai dawn a nia aw. In ngaihsak loh deuh phei chuan a la rawn hau dawn che u nia. Aw an ni pawh hei Rahsiveng branch ah kan hruaitu te an nih hi. Chuan Zaninah hei chair hna min thawhsak tu unaunu Dinmami chuan hei hi kan secretary a Ruati. E zanin chu eng nge kan Ziaktute tam tawh em? Tam tawh khawp mai. Tam tawh khawp mai. Zin ah ruah a sur chung chung pawn hei an lo kal tha khawp mai a. An lawm hle mai. Nuam tak a ni nuam tak zan in chu. Maluni hi lila mi a thiam thin a nia. Tunlai chu bawkbawn a tam a, thawhlawmah pawh tam khawp mai kan thawhlawm hi ngawi rawh kan la chiang leh teh ang. Thlangra vawiin eh thlangra pahnih hi a khat tlat mai a, kha kha eng nge ni an kasa te hei tunah hianin hei an kawl fer fur tawh hlawm a ni hi hei an bulah a awm fer fur tawh a. Engmah kei pawh ka la tlan lo, ka tlan ve ngei a kai. Sawmruk kan lo ti nge.